video te kan en tan leh tak tak hming Cure Skin chungchang kha ka rawn sawi leh zuai dawn a. Hei mihring kan lo upat chho zel hian kan vun te pawh a lo chuar ve zel a. Hetah kan tleirawl lai vun ang te, kan hmel ang te kha tuman kan nei thei lo ni chu eng ang pawhin product tha leh thil tha eng ang pawh ei mai la ih engte ka ti ang kan lang naupang reng thei lo ni chu. Amaherawh chu khami kan rawn tar ve zel na vengtu tur ah chuanin keimahni tih theih kan nei ve a, chu chu kan vun enkawl that hi a ni. Kan vun hi kan enkawl that dawn chuanin a hnawih chi lampangah te pawh ṭan kan la ngai a, hei bakah hian ei chi lampangah te pawh kan ei inah kan fimkhur ngai tihna a nih chu. Chu chu keimahniina kan tar harh ve na tura maw kan vun chuar lohna tura kan lo inven theih ve dan awm chhun a ni a. Chuvang chuanin skin care hman hi a pawimawh em em a, hei cure skin chungchang hi ka rawn sawi fo tawh a, ka vlog en thin te chuan in hria ang a, ka hman hma leh ka hman hnu thlalak te pawh chuan ka rawn tar ang a, hei kum chuang kum dawn aw ka hmang ve tawh a, ih ka hlawhpui em em a, keimah hi chuan ka ngaih em em a ni, amaherawh chu mihring mil zawng vun mil zawng te in ang lo a, in ngaih ve ang tih kha chu ka tiam thei lo chauh a, amaherawh chu a man hi a to lo hrim hrim a, lo try ve. Turin ka duhsak chauh a, in ngaihzawng te nih kha chuanin a worth em em a ni. Skin care kan hman tan dawn hian maw la hmang ngai lo te tan pawh an han hman dawn hianin eng product nge ka hman ang, eng brand nge ka hman ang tih ah hianin kan buai thin a nih chu. Kha kha a pawimawh ber chu certified doctor te hi rawn ila skin doctor tha tak tak te an tam tawh a chung chu rawn ila. Cure skin hi ka rawn sawi fo na chhan chu cure skin hi an doctor te hi An rin tlak a, certified doctor vek an ni a, dermatologist tha tak tak an ni kan tih tawh kha maw. Chuvang chuan an rin tlak a, kan product hman tur te pawh kha keimahni mimal hman tur kha min rawn customize sak a ni. Chu chu engtin nge an rawn tih tih chuanin kan hmai kha face analyze min tih sak a, tah khan kan vun mamawh tur ang kha min rawn customize sak a, chung ho chu min rawn thawn thin a ni. Chuan entir nan keimah pawh product an product ka hman hmasak ber min rawn thawn leh tuna ka hman te pawh a inang tawh lo a, a chhan chu ka hmai kha a hma ai khan a lo that tawh a, a lo zia chhoh tawh avang khan ka hman tur te pawh kha tikhan kan vun mil khanin an rawn thlak ve zel a, kan hman ngai kha kan hmang reng lo tihna a nih chu aw. Thla tinin kan in check up a. In check up man kha engmah awm lo a free vek a, duh duh hunah khanin doctor te kha kan va be pawp thei a, harsatna engkim kha an hnenah khan kan thlen thei a ni. A awlsam em em a hei in atangin thut hmun atangin maw order te kan siam mai a tikhan chhuah buai a ngai lo a awlsam em em a. Hei bakah hianin cure skin that leh bik em em na chu ka sawi tawh ang khanin kan ei in tur kan diet plan tur engkim min rawn set fel sa vek a kan vun mil khanin ih. Internet ah hei eh kan vun tana thil tha tur kha kan kan search a kan zun buai kha ngai lo a anmahni khanin kan vun an rawn ah skin analyze min tih sak zawh khanin kan vun mil tur product min rawn choose sak bakah khanin kan vun mamawh tur kan ei in tur kha kan diet plan tur kha min rawn set fel sa vek tihna a nih chu aw. Cure skin hi i la try lo nih chuanin lo try ve la. Ahh keimah ka pawn code Juliet 100 tih hmanga order hmang nih chuanin a man pangai che sangkha zili sawmkua pakua atang khan chengza discount i nei dawn a, chuan apps download thiam lo tan khan link hi description ah khan ka rawn dang a, comment ah khan ka rawn pin bawk ang aw. Awle hello ti bai leh vek ule ahh zanin chu kan riak chhuak dawn a tlang nuam ahh Gosen ah maw enge kha z. ZNS Villa kan riak dawn a, tunah hianin ih zana kan thil hem tur frozen vel lei turin dawrah kan kal lawk dawn a, chuan inah kan hawng a, naupang ho kan hruai bawk ang a, kan chhungkuain kan kal dawn a chuan ka thiannu te nufa an lo kal ve dawn bawk a, a nuam dawn lutuk a, video hi lo thlir zel rawh aw hmun te chip chiar deuhin ka rawn ti lang zel dawn nia. Awle awle ka rawh le va leng ang le. Tluangi dawrah hian vlog lut lawk ang. Frozen eng eng nge kan nei dawn khu englo meatball tih vel te lo la rawh mahse a hem theih chi ang chauh kha aw aw hei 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 lak ngei ngei ngai hei an duh reuh tawp a maw hei pahnih kan lei dawn mi hei pahnih ti ila chuan pork sausage. Ti bawk ila maw pahnih aw. Ngai ang ei teuh rawh se. Keimahni pawn kan ei duh dawn a chuan eng nge dang leh hei chu chi loh hetiang hi chu maw a hem chi loh e meat ball meat ball pahnih ti rawh khawnge dang tiang khu khu tak awm hei hi tiang tho khan lawm mi hei hi a dang khu chu a hem vak chi lo va noodles leh tel ila tawh dah phawt ang chuan coke kha a lian a ti tel ila Doritos hi hemi hi nen hian a inang lo ang a. Aw khatiang kha hmani kan ei ang kha. A pahnih hian lam ei ang aw. Chuan Tinge hei chu mi an khawih fuh chu nge. Hei chi a thak a thak lo ka la tawh a. Uncle chips hi ka la dawn mi. Hei zawk hi. Hei aw. Hian aw. Chuang hei. Aw hei. Kan in khai pawh. A khai tu pawh. Damdawi leh lawk ang tah hian. Naupang hritlang damdawi Mexra a awm em? Engzat nge? Keng dem. A inkhai bawr chhe lo a nia. Hi hritlang damdawi lei pam maw. Chuan dawrah kan chhuk ang a, kan insiam ang a, kan haw vang vang ang a. Inah chuanin video ka rawn lek chhunzawm tawh hman lo mai thei a maw. Tunah hian zan dar ruk vel a ni a hei. Kan kal tawh dawn a, kan in kan in ak bawr lutuk a helai mi phei hi chu hei tlang a lawn tur ang he te hi sang sang hi te taxi kan nghak mek a ni awle hei kan kal tawh dawn a tah hian lo bye bye rawh u yes bye kal ang u aw kal ang kal ang let's go in kalna tur chu in lawm em kan kalna tur chu kan lawm e kan thleng tep tawh hei kawng hi helai hi metal lo a lo nia kan kal khu rum rum mai a ni hei a reh khawp mai ramhnuai tak tak a nih hmel hei in te chu a la awm ve tho a nih hi tiraw. ZNS Villa Aw hei kan thleng tawh dawn hetlai hi ZNS Villa a lo in tar hetlai hi aw hei kan thleng dawn e awle hei kan thleng e kan lut thla dawn wow wow hei kan riahna tur in kan thleng e. Yes, tree house. Aw kan thleng ta e. Kan dawn e. Wow! A chhung kan en ang. Oi oi oi. Oi oi oi. A chungah i lawn dawn a mi. Ngarawh hei eng room nge kan en lawk. Aw helai hi chu pawn mai mai nih hi. Aw chho dawn. An chho teh. A hnuai dah rawh kha ngau kha chu puan thuah ho inchungah. Wow, hei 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 lo ka rawn lawn chin ang. Wow, hei hi a nute mutna tur nih hi. Eh puan te pawh awm vek hei. Tah hian puan te a awm a maw. Ui sa sa lo I mutna tur ni lo kha tho nghal rawh. In chel tu. Ei zawng sawn ah chuan va thu rawh saw. Saw ah chuan. Hetlai hi veranda phei vek a mi e. Umm. Khu tah khuan a ute an kal daih khu khu tah khu an lawn. Saw saw lai saw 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 tah sawn. Va kal rawh va kal ang. Kal ang. Va kal ang va kal ang. Ei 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 a nuam dawn. Kitchen chu inhnuai ah aniang. Nun sang sang hi lo hruai thla lawk. Aw au te bulah i kal dawn. Helai hi helai hi chu ah toilet toilet ania kitchen hi helamah hian sawlai saw niang saw an kal aniang helai hi kitchen niang ka ring mahse a in lock anih hi hei. Kan en chhin. Aw ka hmu thei lo. Kan en chhin teu. Aw ni saw kitchen. Hetlai hi ei rawng bawl na hmun tur. Aw chahbi pakhat chauh hmu ke te hi. Kha kha choka maw? Aw. Eh nuam reuh lutuk tiraw. Khawi sang sai kha. Oi nuam an ti lutuk naupang ho hian. An tlan tur tur mai hei naupang ho hian nuam an ti lutuk a. Sang sang i lawn ngam ve dawn mi a lawn ngam lo ang. Ui. Ui. Kal thaw veng thei nia. Yes, hetah kan awm. Eh, thu rawh, thu rawh. Lal ber a thu dawn. An nuam em? Oi. Zaina tur an buaipui mek a ni. Khawmaw ka lo chhuak lawk. Sang sang i. Hetah hian. Sang sang lo zai rawh ti. Aw thil a ei lawk dawn. Eng nge ei duh hei mi? Hei pawh awm. Khan ei rawh. Nuam in ti em? Nuam ti maw? Zai dawn mi? Zai dawn. Eng lah nge sak dawn? E aw. Khawi ka va lang ka va lang keiman. Tia. Tui te hi chuan kan pai khawp a maw. Khawi ka rawn zawn ang che. Ui tui pawh in ka hman. A hang in zai rawh, a hang in zai rawh. Ai, sound track i play chuanin i a eng lo ang. Di en chim lo ti rawh. Lai hianin hei TV an en mek a. Aw kan ti ring dawn, kan ti ring dawn lo bye bye ro. Umm nuam in ti em? Nakinah chahbi lo thlen vel aih tur kan siam ang aw. Ui saw lai saw eng nge lo rep zawt zawt le. Bawihte nang nena run rem a rem rem thei dawn. Ring ang che. Nuam in ti em? Awle hei chahbi lo thleng a eitur kan siam tawh dawn a ni. Light khan on chhin teh le. Oh. Wow. Tah hian eitur kan siam dawn. Tah hian fridge ah hian ngawr aw chawhmeh kha va la luk teu. Awm na in hria em le. Hawi va la luk ang. Chawhmeh va la luk ang. Tlan ang tlan ang tlan ang tlan ang. Kha bute kha rawh le ka rawh le. Hei. Hei hi maw hei khai luk la maw chuan hei chawhmeh ania. Hei hi keng bawk anga. Hei keng bawk ang aw le ka rawh le. Eitur kan siam char char dawn ani kan ril tram tawh lutuk a hei. An phur tawh lutuk bawihte te pawh. Aw eitur kan siam nghal dawn eitur kan siam dawn sang sang hei. Wow! Kha. Le. Eitur kan siam nghal ang hetah hian. Ah, naupang ho rei chang tawh a. Frozen food kan siam dawn a ni. Hei, an frozen hem tur an buatsaih mek a. Chuan helai hian noodles chhungna tur lo sil ve mek bawk a maw. Umm. Hei noodles kan chhum dawn a helai mi ho hi wai wai te pawh hi kan chhum tel anga tiang kan chhum nuaih dawn a ni ah chhangchhuah hi kan pai bawk a maw hei naktuk zing thingpui hmiah kan tia chuan hei hi kan thingpui siam na tur a ni bawk a ni maw umm. Tihian kan chhuahsan ang e. Naupang ho bulah ka va kal ange. Hello hello. In phur tawh em ei tur an siam dawn. Phur tawh maw? In ri in ri tap tawh ropui sia. Aw. Ei tur an siam zawh velah in ei char char ang aw. Aw. Zanin chu rei tawk kan muang a naktukah tlai tawkah kan tho ang aw. Umm. Sang sang. In ri tap tawh em? Enge ina? Sangte enge ina? Enge kha kha hming? A hming i hre lo. Enge kha kha? Uh, juice mo? Chocolate juice ami? Eh, ava tui awm ve khawnge kal dawn? Ui, avan mawi em em khawnge mawi tih ber eng colour nge le? Pangpar hi eng colour nge? Aw hei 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 eng colour nge hei hi? Pink. Pink maw? Ani leh maw? Ah hei hi hei eng colour nge hria em pink tho mi aw pink a ni helai mi hi helai mi eng colour nge aw red red maw aw a ni leh maw helai mi hi eng colour nge hei helai mi hi Eng colour nge kha? Pink tho. Pink tho maw? Um. Helai mi hi chu yellow. A yellow a. E. Ani le maw helai mi hi en leh ang ka rawh. Helai mi hi eng colour nge le hei hi? Hei eng colour nge? Eng nge kha? A hming pawh hre lo. A hming pawh hre lo maw? White. Um. Okay. Enge kha kha. Nichina Coca Cola in na kha mi. Ami. A nuam i ti em zanin hi. Oh a them em em kha ke ko siam che. A nuam i ti em min han hrilh phawt teh. A nuam i ti em. Nuam i ti maw? Nakina ila kal ila kal leh chak em. Um nakina kan kal leh ang aw. Yes. Bawitei pawh nuam a ti tawp. Ui pi pawh a uai ang a ti a uin pawh uai rawh le. Ka ngam lo nge aw. Aw nem dawn lo nem dawn lo e. Nem dawn lo e. Au bulah va chuang tawp rawh nem dawn lo. Tang thu mai mai dawn maw? Ngati nge i hlau mi? I hlau lutuk a mi? A hlauhawm viau mi a? E a hlau nih chu pawi lo mai tiraw. Pel lian tawk ah noodles kan chhum a hei tah hianin ah meatball kan kang mek a hei kan va kan leh tur te sausage hi pakhat kan ei lawk ang e. Naupang an awm sia hei hmarcha a tel ngam vek lo maw chuan ka dah a. Aw hei hi tiang kan keng a saw lai stand tur nia kan noodles chhum maw. Boom boom boom. Tah Tikhan dah mai rawh. Aw tikhan. Katia ti tawp angai. Ua mix in telem. A mix ho kha zo englo i dawhkan ah khan ka dah rawn la vek rawh a thang ho kha. Engtin maw i tih a engtin maw i tih i haw duh maw ka ti nge i haw ngai mi haw ngei ngei ngai mi helai hian kan riak dawn a zanin chu a chhan chu maw motor a awm lo a kan haw thei lo a. Naktuk ah kan haw ngai maw? Helai hian kan riak dawn. Aw kalkawng a bo daih tih a awsa sai khan maw? Zanah hetah kan riak ang maw? Thawnthu ka hrilh che kan mut hunah maw? Eng thawnthu nge kan ngaihthlak dawn kha? Spiderman nge Hulk nge unau te thawnthu kha? Spiderman thawnthu kan sawi ang aw. Spiderman kan thawnthu kan sawi ang a. Chuan naktukah motor in kan haw vang vang ang aw aw umm awle. Kan puar lutuk a hei eitur pawh kan ei zo thei lo hei mu tur an inthlak deuh sap sap tawh mai a ni chuan Chhani te ho pawh hei hetei Sangsangi pawh phone a en uluk khawp mai haw ngen a maw mahse kan haw thei bawk si lo a saw lai mi pawh saw lo in la che lo lo in che lo lo in la che lo chhuk chho aw. Helai mi pawh hi lo in la chhe lo chhuk chho. Aw helai hian chhuatah hianin a then an mu dawn a, keini inchungah khian inchung lamah kan han mu dawn a ni. Maw Sangsangi nen a pa nen. Hei hi hung sawn ila i hre em? Thlalak kha chu a rem lo hei bathroom luhka a ni bawk nen zanah i zui te pawh an rawn zung duh thei i hre em? Nia. Ti hian tia kan phang. Ban hi chu ban ang angin a kal ang. Hei pawh dah kan phang. Chuan khami pawh a tia kan ti chhun zawm mai ang. Ban hi chu ban angin kal rawh se. Ai ai ai. Hei hi hei hi in dah sawn ang a sawn lamah sawn. Sawn sawn in dah sawn ang maw chuan tah hian in phah dawn a in leng dawn. Khawi zawn ang u ka lo zawn pui ang cheu. Kan mu tur chu kan buai hle mai hei. Then chhuat an mung a then thutthleng ah sawn an mung a keini hetah a chungah hianin hepa in mutna a lo buatsaih a Sangsangi nen kan pathumin tah hian kan mu dawn a ni a pa helai blanket hnuaiah hianin kan puan ken kha kan chhuah dawn lo mi a thar maw eh aw mu turin a inring tawh a light off a tum a off rawh le. Aw light a off tawh mu dawn i chho rawh le one two three lawn thei em yeah aw mu dawn khutah thlang lamah khuanin an lo mu dul tawh bawk a khu good night see you in the morning Silai mi saw eng nge la lam dawn mi? Mang chau một tui vek u. Good morning. Sangsangi Sangsangi lo tho ve chiah hei kan tho chhuak dawn nih hi. Tho tawh. Aw kan tho dawn. Heta hi a pa chu la mu maw la mu a. Umm tho dawn an tho chhuak ang e. A u te an bengchheng lutuk a zingah Sangsangi nen an tho hma lutuk a maw oi sawta saw lo chhuk a tum. Kha slipper bun tur le slipper bun la hetah hian lo bun la chuan kan chhuk ang aw bun thei em hei a u te kha. Helai khuan an beng chhing good morning in va tho hma ve e khawi mi nge in lak e e pangpar pangpar khalai mi kha umm mahse helai pangpar vel hi khawi lo tur aw. Pangpar pangpar tak tak kha khawi lo tur aw. Engmaw? Aw i kal dawn alawm. Mahse maw? Ka thlak lawk ang che i thawmhnaw kha. I mut kawr kha thlak lawk ang. I mut tui em nizan khan? Mumang te nei em? Nei lo maw? I mu tui lutuk a mi? A vawt em? A vawt tawh rawh. Nakinah kan haw dawnah maw? Zing chu ei kham hunah maw? Kawr kan thlak leng a, thla te kan lang maw? Tlaiah kan hawng a, sawtah chuan kan ei kawr nghal dawn a aw. Chuan i sam te khuih lawk ang. Lut tawh dawn mi? Tui ka va chhuang ange. Chuan ka inphih fai ang. Tui chhuang phawt ang thingpui tur. Tlai vel hian chhuak ve nizana kan thil en a kan la sil a kinah hei pawisa sil angai ni hi bal an sil lawk ang e. Awle hei thingpui an in a tui em chhang hi hemi chhang thawp chiah hi kan pai sia ka khawngaih reuh lutuk a a dang ei tur an nei lo a kan in ve nge. Thingpui inzawh a inphih fai ila chaw chhum ang e thingpui tur la la na nge kha hei hi ta tur ka va la leng e ani Zoremi hi tho har sia ka va en chang e. Oi sawta saw la mu kur mai kan zoom ange saw lai la mu chu oi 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 mu tui lutuk. Hian ai eng te chi te hemi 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 tui te maw an telh sa ka ur cher cher ang a ama tui a kang hunah te kan telh dawn a ni. Heta hi pa pawh kawt a lo phiat tau tau mai a ni. Fai dawn ve a kha. Keipawh keipawh inchhung hi kan phiat ange. A va nuam awm ve pipuin lo ai lo. Heta hi nula pahnihin tual an lo phiat bawk a nih hi an va han fel hlarh hlarh tak. Umm an fel khawp mai. Heta hi hei chaw kan ei dawn a zo hian arsa a lo ti lum mek hei kan lo keng phei ang aw emaw aw. Chaw kan ei dawn hei chu naupang hmeh tur a nuam khawp mai hei kan kalna hmun hi helai hi a hawh theih a ni a hei chaw kan ei dawn a ka rawn sawi fiah lawk ang a Z_N_S villa a ni a awmna hmun hi tlang nuam ah a nia maw. Mi pakhat atanga sawm chinah khanin tlai dar hnih atanga zan dar sawm pakhat thleng kha a haw man sang li a nia riah nghal khan sangkha zanga an charge leh a sanga zanga tihna a nih chu chuan choka hman tel sawn zanga an charge leh bawk a a vaiin sang ruk tihna a nih chu aw riah nghal kha chuan chuan riah loh chuan sang li a nih chu aw. Zan dar 11 thleng tlai dar hnih atangin chuan mi pakhat atanga 20 chinah khanin cheng sang khatin a man tuna ka rawn sawi ai khan a tam belh hei a nuam khawp mai a a neitupa pawh fel lutuk a hei keimahni hi kan van nei lutuk a kan pa thianpa a nia hei min sponsor hlauh mai a man chawi loin ti hianin duh tawkin kan lo tal vel a. A chungah khan kan lawm tak zet zet chaw kan ei dawn a naupang ho in kut an va sil mek a nih saw in lo kal ve dawn nia hei in relax nan a nuam lutuk a ni a hmun te hi maw a reh reuh sia a fal reuh sia nuam tak a ni. Chaw kan ei kham fel a hei thleng thleng bah sa an dah te kan sil sak vek dawn a ni hei kan hman fel em heng lai vel te hi kan hruk fai sak vek ang hei duh ai hianin ah an lo kalsan bal deuh hlek a. Chhuat te kan phiat ang maw tifai theih zual tlangpui ka kan tifai dawn a ni. Kan ti fel fai zo tep a hei kan va han tang em em hei helai zawng zawng nen hian an han ti fai suau suau a nih hi. A free a min awm tir manah kan tia hei kan han hna tlang zuai a ni. Collagen a nia maw collagen hi ka in chan ve a in na chang ka hre ngai lo a hei kan ti ve tan dawn nih hi. Heta hi sang sang hi a lo thut pil tai tuk mai a la inbual lo a a u pakhat a inbual mek a hei helai mite pahnih hi chu an inbual zo tawh a a lum khawp mai pipu ah khan uai la pipu ah hian kan uai nge aw thui tawkin kan inthen ange 1 2 3 Ka tla pawp pang tih chu ka hlau. Chat em lawng chu maw tiraw? Darli ah kan haw dawn a, naupang an inbual zawh hunah chhun chawn ei anga chuan haw kan nghak. Haw hun a ni tawh mai a kan hawng a haw hunah khan sawtah dine out pah ang kan tia mahse kan dine out kher ka ring lo a kan haw tlang leh zawk mai thei ni chhan chu tum ai hmain kan haw ngai dawn sia maw darkar khat darkar khat kal a tling lo deuh a in kan thlen chuan dar lia kan chhuah chuan dar nga rik hmain kan thleng a rawn kan bawl hman vek tho a. Chuan kan kan haw tlang dawn tihna anih chu. Ei wai wai an ei tawh dawn a. Sang sang hi. Khawngaih in awm. Wai wai ei dawn lo kal ro le. Come come come. Du du. Tu em? Nuam in ti em? In haw peih lo em? Ka la haw peih lo. Haw peih lo an ti hei. Haw peih lo. Duati haw du em? An haw peih lo vek a nih hi kan riahpui leh mai dawn mawn le. Tuk zingah an mahni in ke nen an haw ang. Hei hi chaw heh ber. Awle hei kan haw tawh dawn a sawta saw taxi min lo nghak tawh a Sangsangi inchungah a awm a ka han pawm lawk ang e. Kan khung vek. I va nui rang ve a. Bawr hle mai a nu zui zui chu hei an pa in US ah i zin dawn a mi i va in ak puar a mi.